Nei fagri bom mesak pute channel kan lo lang le tai kan channel min ngai hlut sak tu te jong rong chunga kan lom tak mewa rin kan channel min la subscribe sak ve lo ten min lo subscribe sak ve se turin kan on ngen ngal bok cheu ni e speaker le atim te rau changin an la mup to kom thlang pa me pos akal vari rock to wangin veng cheu mai ni loin rampum an thomin angor chuak to chu tiang ani wang chuan lu na chang ve lo te chuan kan ti thei tok tin om huna kan lein so taw ve ngong mai ni be se om to lo nuwa upa pakhat pui na in kan lut ve thei ta hol mai le kan van phur tlang tak em a phurin kan phur thak zak ani mi pui to tak ka ra hun chep tak kan mang chho zela kan speaker ngai san thu se kan amen thum dupa amai ro chu kan chak ber lam an la phal tlat silo chutia lungoi vak lo hun kan man chho bek lai chuan zan khat chule deputy speaker a po thu soi thiam lo jok ngei mai ron ding chuak ta kan bulami te thau arukin an khewa enge kan soi ti po hriat lovin mi pui kan phun rimur mur mai boruwa ka ho zo ta chutiang deuh chu kan ni ome tun tuma chuan thu soi kar zai rimoi ti te mar zia kan ngai thlo don ani ama jana galo meng rei dewa thlo theina ka chuang galo chaw deuh bok nen kan hotel ka lut chu ken bol faya kamu ha chola reilo te galo mu hil ngal bor maya duain galo mu hil rei deuh kan thang har chu man mo takin gen siam ngal soka zan rei khom na tur mun an buat sai lam chu kan pan ve ta rei ngial kan tlan nu chuan kan thleng ve ta hol mai young leaders connect ka tel tur mar chaga thalai ngai sanom tak mani kal konga mi hlo tling rual te chu an lein rem thap to thala tu tur chu professional cameraman ania ani chuan uluk takin alo rem khoma thil zong an lo uluk nge mai kamelan an mu chuan thu sei tu jimi tur phadalo thleng le ta in rem thatangai tin abuat sei tu ber hekani zakhalu chu lo au deuh langa min chi baya eng tin amo min rem ve ta boka kela chu kamis pa ngai na ran ve mai ne na kal kalo ni si atam jok chu sut nal tak men an lain duang zai loma bai chung butia tele CNN IBN business editor karma paljor te page on nal zai le suit hello ho te point blazer an hak de vek wangin kadang lambik le mai official photo session ani box si wangin ka suit hak tur an zong chapa na gatlang wal tu ti ka hriat ngai po ni lo suit ha chungin pen lan ve top mai ni thla kan lak zo nu chuan chei na tur mun lama kan kala chei main kanin koma kan ti kuala chuta chi chuan ka thian tur te chu tu te nge an ni hlom ti ka chiang ta an ro pui hlom hle mai kan bank account page han anila en tiat lo tur zia mai chu ma se bank account lam en ani lo hlau hein mu kho mi thil dang lam tak mai nia katan chuan choi moi na sang tak ang hia atling ani India mar chaga thalai mani kalna ko hlo tling ten mu khom na ti ila phone kim berang aminga hian young leaders connect antia a hoi hotu berchuna galana mun pui nei Youthnet le electric magazine go hoti ten nia anni hian tho pui dang te somin hein mu khom hi an buat sei ta ani zan lama ka in kom khoma hun kan man zo nu chuan atuk November ni somni pani kumsang ni som pathuma gawati medical college auditorium branding notice speaking ourselves ti thupui mangin young leaders connect hun chu kan mang tranta kan kal khom chan ber chu mar chak thalai rual te in ti chak ton na ani bera pun khom na om jenei siaman tum mani tun trum hi young leaders connect voi thum na ania athupuyan thlan branding notice speaking for ourselves ti hi midang te zon chua ngak lo kan ni na tak
tak au chu puya India ram hun danga a thazonga mar chak chanchin tlang au pui ania mani chanchin kan soilo chuan mar chak pon lama omte hi chuan kan ni na ni lo kan ni na ni an rin an soi mai maya chu tak tak emo an ti zui mai thin bok sia chu wang chuan mar chaka thala in khe tel khom te hian kan ne big lo zia te le midang te ti thei kan ti ve thei zel dan te kong tam taka India mun danga cheng te aya kan ro pui zok zia te ti lan kan tuma kan soi ve na sa hle thu soi piang in an soi thiam em vek maya minister le MLA an oma lam thiam ming thang le zai lama thang chua te an tela mani kal na lama mi thiam big le India po sang berni phak te an ni nok mai mar chaka thalai chuan om te an zawa in gaziak vek seng don lowa alang sa le sainon chak om dewa ka ngai te kan thur chuak mai don ani Gaurav Gogoi hi he young leaders koneka co-chair ania chairman pakhat jok footballer cholta bai chunga ani Gaurav hi young forum on foreign policy lama co-founder ani pi lama Assam chief minister fapa ania Assam lo nei tu te ta na thok na sa an ngai sang em reng boka Nagaland minister lanau pang tak Miren Tosi Jamir le Meghalaya Mheiche minister la thalai tak mai Dr. Amparin Lingdo ten tel boka a then chu zai thiam ming thang an nia a then chu lam thiam wanga sap ram thleng a hriat hlo an nia IAS officer ten oma rapar po kan om boka film siam tu ming thang ten oma sumdong hausa an om nuala tlom ngai pola an thau hlok ma wanga langsar tak te pon om bok a kum lama chuan kum som thum atanga somwain kar kan ni deuh vekanga a poisanga lama chuan kan yang lo hlom khopang 5-star hotel din tu anom lain keipo ka tel ve tlatani mar chaka thalai chuan om te chanchin an om khom thu zia mani telna chanchin ani thu zia bok si chu mani chuan om in ti ganang hle mai heng mi hlotling te jinga kalan ve no na chan hiang dang wang ani lowa football a Mizoram masonan mu wangin min som ve ani berang electric machine nen phei chuan kan lein hnim nai ve viau to thina kumsang hi som pani po khan top 25 icons of the northeast tia min thlang ve nol to bokani an soi fia dan chuan most influential icons an tia min thlan chan hi Mizoram football ma son na an mu wang ani ber maya hemi truma icon ti ming hial bua min thlang po hi mimal choi moina ka ngai lo chu wangin media lama po tu ma ka thil lo Mizoram Football Association na tho an mu wangin a minga secretary nita chu min thlang maya ka ngaya hei wang hian mimal choi moinang poin ka dong song ve lem lo tun trum min som na po hian ka mimal hlotlin na lam min soi tir lowa an som dang te in eng talen ma pho chua tur ka nei ve lowa som na chan tur dang ka nei lo ani min som na po sports ma son na turai na tholam hoi soi ro min tia chu wangin MFA an som na ang dewa ka ngaya chu ka tel na chan chu ani mesaka pute ang main ka sai tum lo na lama ka kol ta chuar mai hetia kan kal khom hi thu kan soya kan kal na lam ko kan thil ton te kan soi chuak hloma India marchake lo te bertop lowe ti hi kan soi thu tam ber ania kan soi na sangei mai kan ni leng thak ani angai thatu te thalai rual an nia school le college zir lai an ni deuh ber heng thalai hian thu soi thatak tak hian ngai thla uluk em a an phur na le an ma ni chok tho tu ber chu a to lama zai kha ani hei tak hi ka soi chak chu ania thil danga ka kol na sa ta deuh ani kha khuat lai zela athim tau rudi walang le tripiti kharbangar te stage an lo langa
anni pani hi India rama blues band thaber pola ngai soulmate band annia an cheve la mu nomin an tho ma ngai nom ngai mai an mani la phu ngai mai an sa anni hi chu Europe le America thlenga lo che to annia Carlos Santana tenen polo che ho zak ton ni wangin mi puilo man hlo em mai hi mak lo soulmate zai ka ngai thlak che hian Mizoram rimoi le a boi pui tu te ka ngai to in rual o ana an zai thiam zia le an che zia mai ba ka an trong thiam zia le an professional zia an muin Mizoram na dang tho thul thak khopa rimoi boi pui ve tho tu te tan chona tling in ka hria ni soulmate thi chu du tok photang Kovel hua pa blues band tha an tlinga kan tumber le kan dream chu Grammy Award lak ve pha kani tin ka bulan soi nge tun din huna chuan kan chau rual lo an la ni sa plus a thei mizo kan tam ta hle kan pung rel bok sa plus a rawa sa tronga ti thei le mi pui chai thei kan nei hun hi India ram kan lan hun export quality kan nei hun ani mai don ti ka mu ve tlata ari moi lama mi khwal berin he thu hi karon ziak ve ta hi lani hi mani lung le na khobating tang po per thiam mi lo ni mai la Nagaland lamzai thiam lo langin garil ruwa chawna lian tak min pe he zai thiam hi alabo naga ani Nagaland alar em a Delhi vela po thoma nei viau maya India ram ko pui rang ra po zai thina an ngai sang hle zai thiam lama te tur ni se mizo zinga tluk lo anga tur zia ka chiang hle nima sela mizo zai thiam tam takin an tluk lo na chu sap trong thiam lama ani tlat he pa alabo hi chuan sap trongin mi pui a chai theya a zai kara a ti theya chu mi puin an lom em mai ani he pa zai lama thiam ka ti lutuk lem lo hi a chan chin an soita 2012 Best Indian Act at MTV Europe Music Awards lo man latu lo ni reng mai chu lo nin chu mai la ni lo Bollywood movie thlengin a hla a tho to zai thiam lo chuan ni hau lo nima sela mi zo zai thiam te nen an khai khin china chu te lu in a ro pui big lem lo nima sela India rimoi khovel chuan ada sang em viau loi si ani hi ka har chuak chiang hle mai zai thiam ni mi zo te tan thil har sa ani lo nima sela India huwa pa zai thiam lar ni tur chuan trong thiam te langai mi hriat ve thiam lo hla sak ringop chuan a thlen san hlei thei lo sap trong emo vai trong emo thiam tela mi pui chai thiam tel ve deuh angai bok hemi konga hian bumarang hi mi zo zinga thleng sang beran ni mai ome anni chanchin hi ka zot kwal nuala soulmate point an lo da sang wang hle an zai tunu ber trips pei chuan India chuan bumarang hian thaber Poland tlinga sin tin min thril nge anni po hi zai thiam mai ni lo nam dang tronga an zai ngai thatu te chok tho thiam chi an ni tela Victor le mami war te point mel hriat an hlo tran fu kan zai do nemo in fiam na lama kan kal do nemo engthil po ti do ni la nam dang bula dam kho chuaga an za tur khopain vor tur chuan trong thiam a poimo ti hi ka pol na don thar ve chu ni ta ni a bob lokala du tan chuan in hial thei na chu ni te meu maya nam dang trong thiam lo hlo tling tam takan om nge yang nima sela kalkong ol sam le India tal lar chuak tur chuan sap trong emo vai trong emo thiam tel hi angaya abikin rimoi lama angai le zual zai thiam thanem tak kan nei tam tama mai ma ti tur khop ani ta mi thren khat fiam thu an sayang deuin zai thiam lar thiau ni si hi kan mamo ai tam kan nei talek lek mai
heng zinga hian na dang tho thul thak ka zai lam in mang te po kan nei ve a heng mi te tan hian state pon a kal chhuah ngam le chumi tura in zir chu tha ka ti thar hle ani state pon a resort hotel le resort vel zai ei zong kan nei ve zewa a tha hei ai lian tham deuh in vor chhuaka India ram hriat thama zai thiam nei thei turin he hnam hi zai thiam tokin ka hria kan tlak cham mero chu tong thiam le chu tiang a hlo tling thei tur khop mi je nei hi an nia he tiang mi hi kan la nei tam lo na gatlang wal alabo polar chua thei chuan ani ai zai thiam le talan nei tha hi kan rama nge hian kan kolin ke chuan ka hria inzir bel se hoi her le trong lama ma an son rualin India lang ve thei an ni ti ka chiang ani ka hriat lo lam ka sei ve vok mai ka in thla hrung rur ve hle rual ko wanga sei mai ka nia ka thiam lo lam ani ka sei ni khatia miro pui takin young leaders connect ka thuan sei khan thalai rual te khan ngoi thapa an re deuh duka zai thiam an chichia chuan lama an awa an phur ani chu tiang taka mi chok phur thei te chu zai thiam te hian nia tharai te ril ru ne thei tu an ni bok chu wangin hemi konga hian a hoi zau zongin kalila ai zol khopuya ikal zel na tura du sak na ka hlan a che kanin ti rual hian kan kal zel na tur kong ngai tu thiam se kalau du sak ve hle thin ani ngoi tu ka hriat ve zongin a to pakhar don zai lama chang ani lo football a po tong thiam chu poimo tak zet mai bai chunga hian heti khopin sap tong le vai tong thiam lo se tuna thlen chin hi thleng lo topang young leaders connect ka bai chunga chevel ka muin ka ngai sang thara ani anga tong thiam footballer thasi hi nei ve ta ni la kan chui thang wal rual hlo tlin na po hi sang le zual om sia hoi her a poimo ka unau hoi her mol mai hi